Tun tum video ah chuanin Thar accessories kan neih thar te ka rawn ti lang leh dawn a, a hmasa khan Thar video kha ka rawn siam tawh tho a, amaherawh chu khangah khan bungrua neih kim loh leh tuna thleng thar te kan neih tak si vangin ka rawn siam chhunzawm leh dawn a ni. A hma Thar video kan siam kha min hlut sak khawp mai a viewers ten lawmawm khawp mai a, ih video kha tam takin an thlir a ni. Tunah hianin bungrua kan neih thar video kan siam leh tur pawh hi hmuhnawm min tih leh ngei kan beisei a, tah hian Mawite-a kan nei a, tah hian TBC-a kan nei leh a, anni pahnih hianin hei Thar Off-road equipment kan neih thar ho hi a han vuah leh dawn a, ka han sawi fiah leh dawn a ni. Ih hei hi overland carrier nia ih Wrangler ah te pawh an hmang thin tho a, thar carrier kan hmuh heta kan hmuh phak chinah chuan tha pawl tak chu a ni ve. A tha pawl tak maw? Umm metal vek a ni maw mah hi? Umm tha dawn khawp mai hemi carrier hi thar ah hi ka han vuah leh dawn a ni. Umm carrier kan fit dawn ta thar ah mawi dawn rem rem khawp mai carrier hi fuh tak a ni fuh tak hei. Aw, tunah hianin TBC ten a carrier chuan an hlang fel chiah ta, mawi teu teu khawp mai dawn a na hei, uluk tawk hian an tight dawn a ni. Tin, a neitupa hianin off road kan cheina tur hrang hrang ho hi a rawn thlang sa thlap a, a thlan fel vek tawh hnuah ih a hawsan a, tian zan zan thleng kan lo chei anga a tuk zingah a rawn lam leh dawn a ni. Sliding window te kan vuah sak dawn a. Sliding window kan vuah dawn avang khan silicone a char te a ngai a, khami vang khan zahna riah a ngai a motor hi tihian zahna riah anga uluk takin kan lo chei anga naktuk zingah a rawn lam leh dawn a ni. Chak hmel khawp mai. Ke zing za bawr veng nge phur thei tura in beisei? Hei hi ke za 20 bawr vel phur thei tura. Ke za 20 maw? Luggage vel chu a leng a zo hle dawn tih lai a ni maw? A claim a pawh kha metal vek a ni maw nih chuan? Aw metal vek, wire vek. A looks a nalh khawp mai ka han ti lang chin ange umm overland tih a ni a thar ah chuan mawi tek tawk khawp mai dawn a na. I fog light emaw bar light vel vuah belh duh ta khan a tlem a rawn an rawn dah sa. E e bar light emaw fog light emaw a mount duh dawn khan tiraw e tah chuan a chala vuah chi light chhip chhuan chi kan tih mai thin a kha kha khan vuah duh dawn pawn a carrier ah sawn a rawn kal tel nghal vek thei dawn a ni saw tha dawn khep khep khawp mai an sawi chin te a nghet. Tha maw? E tha lutuk e. Hetah hian black kit kan nei leh a, black kit a combo, a combo kit kha kan nei leh tawh a, TBC hian a vuah zo chiah a, a vuahna ho te min han kawh hmuh dawn a ni. Eng khawi khawi ang nge black kit kha kan vuah tak? Aw headlight ah ania. Aw indicator ah, hei DRL kha a ni bawk ta a. Umm fog light ah piano black finish a ni maw? Chuan a dangah eng nge ni leh ta? Side glass ah aw. Side glass dang nen han in tauh ni khuah khan a tangkai heng hi chuan aw catch cover leh finger guard a hma khan kan sawi tawk a finger guard leh catch cover tangkai na te chu hei door guard pawh in vuah bawk a ni maw door guard in vuah bawk a a hnung lamah khan a tel ve lem aw back light ah hei chrome black kit ka tih na black kit piano black finish kha back light a lo cover a hetah rear reflector ah hian a invuah leh bawk a ni hei. Chuan a side lamah pawh khan a ni ve leh mai anga tiraw inang chiah in e a hnung kawngka hawnna thleng in a awm a nih hi hei black kit a kha umm mawi khawp mai chuan tah hian diesel sticker in bel tel bawk a ni maw diesel aw petrol thun palh awm tawh lo ang tih hi chuan chuan hetlai hian rain guard rain guard chrome line finishing ngei a kha khan vuah sak leh bawk a tichuan a chhungah hian seat cover seat cover leather. Kan fit sak a, chuan steering cover pawh tichuan seat cover mil deuh thlap khan kan han dah sak ve leh bawk a ni. Tichuan tah hian Mawitea kan nei ve leh a, ani hianin he thil hi kan product thar a nia eng nge nih kan unbox anga sawi fiah ve leh dawn a ni. Hei hi car bik a hman tur AC vent light a ni a. Aw, AC vent chu AC rawn thawk chhuahna hmun kha a ni maw? Umm. First pack a nia kan unbox anga kan en dawn a ni AC vent 1 2 3 4 5 6 8 pariat lai awm tihna mi thar ah hian e hei two set maw ah tichuan kha kha engtin nge hei hi IC vent awmsa original awmsa kha parthlak tawp tur a ni ta a chuan hemi amah tawp pawh hianin A awm sa original ai khan a mawi zawk hrim hrim tawh bawk a ni. Chuan chu bakah chuan hei hi heta vuah tur hi light hrang hrang a awm leh ta a. Light hrang hrang a. AC vent chhung kha rawn eng dawn tihna a ni maw light? Aw, a chhung atang hian rawn eng chhuak ang, a chhung atang hian maw? Aw aw. Chhung atang rawn eng chhuak ang a. Eng rawng in nge rawn eng ang? A rawng hi chi hrang hrang in thlak thei a. Aw. Hei heta kan hmuh ang hian music mode te a thei a, a sen, a pawl, a hring ti khan duh duhin a thlak thei a. Chuan Aw. a off theih bawk a, a var te pawn a en tir thei a. Disco mode te pawn a dah thei ni maw? Strobe ang chi te leh light aw light mode a dah khuan eh aw music mode a dah khan music mil khan a rawn a rawn a beat kha a rawn siam thei nga tiraw a flash a kha. Nice dawn ve. Chuan tlai QR code a awm leh ta a, chuanin kan scan anga application an download anga ih a mi a remote Kher ngai lo hian phone atang hian a light hi a rawn thlak zung zung thei E e ambient light kan lo kan lo tih tawh thin ang kha khatiang chiah khan AC vent ah khan light a kha LED light hrang hrang kha phone a control thei khan a rawn awm dawn ni maw khawmaw a lu a a luan dan tur min entir chin tawk ka che chhungah sawn. Hei a light khan ta hei hi original khan a ni ta hei tia an dah tlan pawh hian original ai pawh khan a mawi zawk hrim hrim tawh a ni chuvangah chuan hei a la eng thei zui bawk a hei engmah i tih dan modify vek ngai lovin a inbin sa thlap a hei a tum anga Chuan hei khi chu vua lut mai dawn ta a ni. Chuan a chhunga light kan fit vek anga chhungah engmah wire lang loin a kal vek anga chuan a rawng kha hrang hrangin phone hmangin rawng kha kan thlah leh zung zung anga. Awle. Set of four a nih chuan S7 hi pali kan nei ta tiraw. One, two, three sawtah sawn driver side lamah pakhat a awm leh bawk a. Khami pali ah khan zan thimah te eng chi hrang hrang rawn eng chhuak anga S7 te kha rawn mawi zawk dawn bawk tina a nih hmel e. Zan rawng hrang hrang thlak thei chu hemi hi a rawn thleng tam lo a rawn thleng tam lo khawp mai a set hnih chiah a rawn thleng a. Hei hi. Pakhat an hua leh chuan set khat chiah awm tawh dawn a ni. Duh ve tur tan chuan ingaihven dan chi ni ang. Ale ale. Tah hian mawi te an hei ai AC vent line a mi tur wiring kha an pe mek a chu chu en dan vel te sawifiahna leh enchinna kha an nei leh dawn ni. Hei phone atanga control thei kan tih tawh kha hei hi a in a hma mi ambient light kan fit tawh ho te nen khan a inang reng a. Application pawh hi hman tawn thei ta tian rawng hrang hrang kan thlak thei ta a ni. Thu colour hrang hrang in lo eng ta khawi a si ven tur a kha. Sen tak a. A sen a nia maw? A hring a pawh thei a. A hring a nia maw? A pawl a thei. Chuan music mode khan kal thei bawk a. Music mode kan dah hianin car tape play ruala car tape kan play beat mil a phei tur khan thei a. Chuan keimahni phone a kan hla play beat mil khan a thei bawk ta a ni. Awle tikhan a phone a phone a play music mode khan an dah a. Tikhuan equalizer rangin rawn eng a, kha kha tikhuanin music beat mil khanin a lo lang ve leh ta a ni. Umm e tha dawn e. Umm brightness control thei bawk a, music milin kan ti engin kan ti thim thei a, a beat kan siam thei bawk a. JBL under seat subwoofer kan vuah tawh bawk sia e ti hi chuan mask hi ni leh ringawt mai dawn tih hi mawle. Nuam leh pang pang dawn e. Tichuan a application a hi operate a awlsam ang reng khawp mai a kha operate dan kha mawi ten an sawi fiah leh zuai zuai ang. Application kha Carditech tih kha a ni ta a, Carditech tih a ni ta a, chuanin ih application a kan luh hian automatic in bluetooth kha a rawn on nghal ta a, bluetooth kan on khan hemi light nen hian a in connect nghal a, bluetooth kha a in connect nghal ta a, chuan tah hianin rawng hrang hrangin a thai kual vel thei a, chuan hetah hian brightness tih a awm leh a, brightness tih khan ni leh mai a, chuan. Tah hian tlaiin plus lem awm hi tah hianin a rawng hi kan duang design kha a bel leh theih ta awmzia chu tah hianin ih hetah a sen leh a pink lek lek ang rawng te kha a lo awm leh ta tiang kha ih duh huna tih nghal tawp theih tur kan duh chuan tlai plus hi kan hmeh zeuh ang a chuan tiang rawng kha ang kha tah lo lang ve leng a chuan tiang a pawl te hring te kan dah ang hian tiang dah ve kha vek thei a ni. Kan ambient light pawh kha Cardi company tho a ni a, set of 18 te kan nei a hma video ka rawn siam te pawh kha tuna mi pawh hi Cardi tho a ni a, hei company in ang leh application pawh hman tawm in hman tawm thei a ni a tin a application pawh hi simple em em mai a chuvang chuan keini ang thingtlang mi mawl ah BA pawh pass lo lehkha thiam lo tunlai lar khawp mai BA pawh pass lo lehkha thiam lo hutan pawh awlsam taka operate thei a ni tih kha ti lang ve leh reng a ni e. Tichuan, hetlai hianin a spare tyre cover kha kan nei ve leh bawk a, hei a fit dan te nakinah ka rawn sawi fiah dawn a, hei hi lo chah ve emaw hmun dang lo lei ve tan te pawhin in fit thiam theih nan khan kan subscriber te kan viewers te hi chuanin a fit dan hi lo thiam zel hi kan duh thin a, kha kha kan channel subscribe a hlawkna tur pawh a ni reng ta a, chu chu keini min dawr kher ro tihna lam avanga video siam kan ni lo a, kha kha mahni pawhin lo tih ve theihna turin nangmahni tanpui theih nan heng video hi kan siam thin a, hemi fit dana pawh hi nakinah ka rawn ti lang leh dawn a ni. Tin, hetlaiin sliding window kan nei leh a. Kawngkhar a tukverh hawn theih loh ang chi kha hawn theiin kan siam dawn a, heng te pawh hi online pawn chah tur a awm a, tin dawr dangah te pawh an zuar ve mai thei, khang kha in lo lei ve a, keini kher min dawr lo a nih pawn mahni ina in fit theih dana kha kan subscriber te kan han zirtir leh dawn cheu a ni. Tichuanin hetlai hian led light kan nei leh ta, sawtah sawn fog light a awm a, sawmi fog light ah saw led led in kan thlak thei dawn ta a ni, sawmi fog light ah saw a var eng pap in a rawn awm ang a, tichuan a headlight hi chu hemi motor hi chu kan fit dawn lo a, custom headlight hrang hrang kan nei a kha. Kan video hmasa khan ka rawn tih lan tawh tho kha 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 duh chuan in lo check ang a. Tichuan tah hian a rear view mirror atanin blow pang camera khan vuah sak dawn a, a camera hi a man kan ti lang ve leh nge. A camera hi 3190 man a nih hi, 3190 aw hei hi blow pang camera a ni a, hi rear view atan a screen nen khan vuah sak ve leh dawn a. Chuan Mawite hetlai mi enge ni ve leh thung? Aw hei hi custom DRL tih hi a nia. DRL chu amah sawn DRL chhawm so sa ta tur awh sawmi ah sawn saw saw DRL a ni ta a chuan. Saw saw LED a ni lo ta hei hi chu full LED a ni ta hei hi DRL LED vek a nia chuan hnuai hian a lai hian indicator kal leh ta hei signal light a tih kha mai ta a LED vek in a rawn kal a original ah chuan hemi DRL hi pakhat chu a awm ta tah chuan pahnih a ni dawn ta a ni. A signal light ah pawh saw saw bulb type in a awm a ni maw? Bulb type in a awm a. Tichuan a ni le shape a kha in mil thei dawn a mi? Mil thei dawn e. Khawmaw vuah dan tur en chhin ang hmiang. Hei hi aw taina claim awm sa vek a. A chhungah claim a original a awm sa mil tur khan claim a rawn siam sa vek a ni. Chuan lai hi hei a lang hnai viau nain a rawn lang tur chin chu mit size chiah hi a ni. Kha mi killi nei tho khan saw mi shape ang tho sawn tiraw. Aw a rawn pawng a hei a rawn pawng deuh bik a. Hei chu a chhung lampang a awm vek ang a mi chin te hi a rawn pawng chho dawn ta a ni. A en dan tur kha en chhin thei em? Aw en chhin thei em. Aw hetlai hmun a vuah tur hi in dawn ta a ni tiraw hemi a replace tur. Nuam ang a chuan hemi chin te chi hi a rawn pawng chhuak ang. Kan hi chu a pin vek ang a chhung lamah a awm vek ang a te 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 hi a rawn pawng dawn ta a ni. Aw a ni le hei mi ti eng sak lawk chhin ta che hei mi ti eng sak chhin la chuan hemi en dan leh khami en dan kha difference a kha kan viewers te hian an lo hmuh ve thiam theih nan. Tah chuan bulb type a awm ta a ni a eng dawn ta a chuan DRL kha LED hnung a chung lamah chauhin a awm ta a ni chutah chuan DRL kha double in a awm e ti a Mawite khan. Chuan signal pawh kha LED in a rawn kal dawn a tia. Hemi en dan hi kan en chhin anga, chuan after market custom DRL kha en dan kan en leh chhin anga, tikhanin in duh zawk te pawh in rawn thlang a, mawi in ti leh ti lo te pawh comments lamah te pawh in rawn sawi ve dawn nia. Aw sawn bulb type angin signal light kha a eng a. Chuan a DRL chu a lo eng ta, a chung hi LED DRL a ni ta, a chung lampang chauh a awm ta, tunah chuan a hnuaiah pawh awm tel a tia, kha kha kan ti eng chhin ve leh dawn ni. Tunah chuan a DRL en dan kan lo en chhin ang. Aw, Mawite sawi ang khan a DRL chiang bik ta em em mai ni, kan focus deuh ange khu. A chungah leh hnuaiah khan a eng ta bik a nih chu. A hma original kan en a, stock kan en ah kha chuan a chung lam chauh kha DRL eng ta a, a hnuai lamah reflector chauh a awm ta, a en dan kha a chiang kuang lo a ni. Tlai chuan a chung leh hnuaiin a eng a, eng tha ta pap bik a ni hei DRL. Tichuan signal light kha bulb type in a eng kan tih kha a original ah khan chu chu a en dan kha a en ve leh chin ang. Aw, signal light pek pawn tikhuan matrix type in e khai a mawi bik dawn hle mai. Umm hemi ei thlak duh nih chuanin Mawitei stock engah enge kan neih? Hi pek khat deuh chu ni thei stock kan neih. A ni maw? A nih chu mawle chah leh vat a ngai dawn nia mawi em mai tiraw? Umm tha dawn lutuk e. Chuan hetlai hianin JBL wearing kit kan nei leh ta. Hemi wearing kit hmang hian woofer kan fit dawn a ni. TBC hian an fit sak dawn a, Thar ah hian woofer phur a rem lo em em a, space a congested lutuk a ni, a space a tlem lutuk a ni. Woofer box lian han phurh na chi kha a nih loh vangin A neitupa hian Best Pro Nano JBL kut chhuak tho kha an thlang a. Hei hi JBL wearing kit a ni a, a man a kha cheng 2440 man a ni. Chuan a seat hnuaiah hi under seat sub woofer te a ni a, pan tha em em mai a, kan video hmasa pawh hi kan rawn ti lang tawh a, hei thar ah khan an fit ve leh dawn a ni. Hei hi under seat sub woofer amplifier nei nghal vek kha a ni a, chuan a man a pawh khan an ti lang leh ang. A man hi sa 2 750 a ni hi. Hei hi JBL Best Pro Nano tih a ni. Kha kha thar ah khan an fit leh dawn a. Tichuanin thil phurna dal miah loin saw saw mi hnuaiah sawn JBL wearing kit kan kal tir tawh a, tichuan JBL Best Pro Nano tih kha sawmi passenger seat hnuaiah a hnung seat hnuaiah sawn a leng ta chiah chiah mai a ni. Tichuanin engmah dal miah loin hemi a rawn pawng dan leh a va khuar thuk dan te leh va thui dan nen khan JBL Best Pro Nano hi a lo inmil chiah chiah ti hian JBL under seat subwoofer kha TBC an an fit sak leh ta bawk a ni. Tia kan hmuh ang hianin thar hard top ah hianin a hnung glass hi tin a phui vek ringawt mai a ni. Tukverh kawngka hawn theih a ni lo a, slide pawh a ni chuang bawk si lo a ti hian a hnung a chuang te tan sawn a hrehawm thin a, a ipik thin a ni. Kha vang khan min hrehawm an tih thin avangin slide window tah hian awm thei ta sila tih kha ruahmanna kha a lo awm ta. Chutiang tur chu hetah hian hei thar window sliding kan nei ve leh ta a ni. Chu chu fix darthlalang vek a kha tihian hawn theihin kan han dah sak dawn a ni tih a nei. Tha dawn khep khep khawp mai. Tichuanin tuna darthlalang hi uluk lutukin a han pawt thlang a, a han hawng thlang a, chuan sawtah sawnin saw tlaia sliding window saw khan an vuah leng a, tichuan silicone in khan an char leh vek ang a, tichuan tah hian thar ah khan tukverh hawn thei a lo nei dawn ta. Aw tihian a window chu kan la thla ta, kan la thlak kha tah hian keh lo turin uluk te in kan dah ang a, chuan chumi hnuah sawtlai mi saw khan an vuah dawn a ni. Kan vuah zawh ka rawn ti lang leh ang. Awle, tisawnin a sliding window ah kha. He thai kan vuah dawn ta, tukverh hawn thei a lo nei dawn ta. Umm, Mahuma leh Sawmte'n uluk takin an vuang a, helai hi silh in kan han char leh vek bawk ang a, tikhan tukverh hawn thei kha an lo nei tawh mai dawn a ni. Tha dawn khep khep khawp mai. Umm, a frame ah hianin silicon kan kap vek dawn a, chumi a frame a silicon kan kahna tur tihfai na chuan teroson tah hian kan nei leh a, chumi hmang chuan kan hnawih hliau hliau anga tihfai vek kawh hnuah a frame va replace na mai tur a ka sliding window kha kan va dah anga tichuan silicon in kan char leh mai dawn a ni simple dawn khawp mai hei ti ve duh tan pawn ti dan tur in lo thiam phah leh dawn ta anih hi mawle lamah hianin co driver side lamah terason kha kan han hnawih leh hliau hliau a hei a tihfai na tur a ni silicon char ngheh theih na tur kha. Chuan hei step one a nia, step one a kan tihfai hlarh tawh hnu hian hei kan nghak ro leh ang kan tihfai na khi. Kan tihfai zawh tawh hnu hian step two awm leh ta chu chu silicon ti char nghet tu tura primer kha ni ve leh dawn thung a ni. Chu chu khan hnawih leng a, chuan chumi hnuah a frame kan chuk tuang a silicon in an char leh dawn a ni. Tichuanin a second nan hei primer hnawih leh hlarh hlarh anga tihian rual takin kim takin primer khan hnawih vek ang a. Tichuanin sliding window kan lo fit thei tep tawh a ni. Kan thil fit tur hi khan uluk khawp mai a, amah hi a rit tha reuh bawk si a, tin amah hi painted surface vek tho a ni a, hei a nal ve dawn tho vang khan amah hian primer khan apply ve vek a ni, a body ah khan kan apply hlarh hlarh tawh a ni chinah khan, tichuan amah a inman tawn ngheh theih nan primer sliding window frame ah hian khan vuah leh khan an hnawih leh vek dawn a ni hei. Tikhan kan primer tah kha heat gun in kan kap ro nghet leh thap ang a. Umm van tha dawn teh lul em. Umm tikhan silicon uluk tak e an kap leh zar zar anga tah chuan a tlangah a pawr awm miah lovin darthlalang a a kai lo tur lai kai awm miah lovin uluk lutukin muang changin silicon kha an kap leh dawn ni. Umm tichuan silicon chu a gun in uluk takin an kap kual ta vek a a liam awm miah lovin. Tichuan glass kan vuah leh tawh dawn ta a ni sliding glass a kha sliding window a ni zawk ang chu so a framing saw inmil leh nghal thlap mai a company kut chhuak ang thlap in a lang leh dawn a ni hei hi eng thar mah hi hard top ho hi tukverh hawn theih a awm lo a ni kha kha tukverh hawn theihin an siam sak a slide theih kalh theih vek siin sliding door window ni zawk ang chu vuah dawn a ni hei. Tha dawn khep khep khawp mai a, tihian thermocol te khan an chan sin a, tin a sir leh a silicon leh a body in touch na tur laiah khanin kan han hmet bet ang a, tihian tube in kan tawn bet tlat ang a, chuan zan khuaiin motor hi kan khawih che tawh lo ang a, tihian zan a riah dawn a ni, ani te pa hian zan a riah dawn a, a tuk zingah a lo ro thap tawh ang a, tichuan felfai takin a rawn la leh mai dawn a ni. Tihianin a hnung atangin kan kaih kan. Kaih anga tube kha tir kan tawn anga chhung lamah kan kaih kual anga nghet takin a in vet anga tichuan silicon chu a in char tha em em ringawt mai dawn a ni sawti te chuan kan han duh uluk rem rem khawp mai a tihian tube in lehlam lehlam kan tawn kawp vek tawh hnuah khan tah hian thing kan dah leng a tube in kan tawn leng a sawt lam side ah pawh sawn thing kan dah tho a ni sawtah sawn thing kan dah tho a khami thing leh thing kha tube in khan tawn anga pawt kawp leh dawn a ni lehlam lehlam side ah hian a nghet tha hle ringawt mai dawn a ni tih hi chuan tichuan sliding window kan char phui vel mek a hetamah hian venue khan chei leh bawk a tihian chhun lama hun nei lo tan pawn zan lamah motor te chei thei a chuan hei hetlai an thianpa. Isaac a kan nei hlauh mai ani hian min rawn dawr thin a ka van lawm teh lul em tiasa control kan bel leh mawlh mawlh anga tichuanin a chhung te khu khu floor lamination kan tih zawh tawh bakah seat kan thawn vek a seat cover kan fit leh dawn bawk a ni venue hi a cheina kan nei tha khawp mai hei new venue a ni chhuak thar ber kha a ni a hei hemi black kit te hi Ih a la awm mang lo a dawr dangah hian a chhan chu ih side glass te headlight te a in mil deuh mai a ni amaherawh chu hetam pawh hi kan en leh chin ang hei a back light hei design a rawn dang tak avangin hemi black kit mil tur hi a la awm mang lo a ni hmun dangah kha kha Mizo car bazar ah chuan kan han nei leh hman thlap tawh a hei ti hian a rawn vuah customer te pawh an lawm in ka hria. Tin sa control bel tute hi pahnih kan nei a, ti a sa control bel chhungte hi a rei ve em avangin mi pahnihin hmun khatah hun inangah a an bel a, tikhan rei vak lo chhungin sa control te hi kan bel zo thei thin a ni. Tichuan hetlai hianin armour kit kan tih ang chi kha hei aluminium vekin a awm a, thawng tha khawp mai aluminium vek a ni. Hei hi a zang tha bawk si a, a hnuaiah engine guard a ni dawn ta a ni. Oil chamber te, radiator te, radiator support ang chi te khang hrang hrang i va hru tur off road na hmun turah khan kha kha ih a hma a hma kha chuan plastic te hi hei mai hi a in elo ta a ni. Nem em em mai khu. Elh kawm vel mai mai thei a mawi te pawhin. Tichuanin sawmi plastic saw tauh keh leh tauh chhiat kha awlh em em mai a ni. Kha kha ti hianin aluminium vekin ka han thlak ta a. Chaw tichuan armour kit tih nia under body cover te pawh an tia. Saw aluminium vekin tin thir duh tan pawn thir kan nei a aluminium hi zang zawk a ti hian a zang zawk. A neitupa hian body weight hi tihpun a hlauh em avangin aluminium kha an hman sak a ni. Umm tha dawn khawp mai. Chuan Mawite ten tah hian armour kit en under engine cover kan tih kha an lo fit zo leh ta a, an en leh dawn a ni. Umm hei hi armour kit kan tih chu nia aluminium vek kan tih kha so zang tha em em mai a thir ai khan a zang zawk a tisawn aluminium kha a body hnuai zawng zawng kha a inveng ta vek mai a ni tisawn aluminium in so saw saw ih tanki zawn hnuai kha a ni ta a chuan heta body hnuai ang chi te kha kha a hma khan plastic nem deuh mai a nih kha khang kha a nem na nana kha chuan a lo tauh keh theiin a lo tauh bal thei a tunah chuan aluminium khawng tha chiin ti hian kan a hnuai zawng zawng khan veng ta vek mai dawn a ni tih chuan duh tawk hian off road dawn pawh ni ta se a hnuai a hnuai hrut palh te pawh kha a hlauhawm loh in a cho awm ta bik em em mai dawn a tin engine oil han drain a ngaih te pawh khan tah hian drain hole tur ang chi te pawh kha hemi a under body cover armour kit kan tih thlawn kher ngai loh hian hole kha rawn awm sa vek a ni ti hian tah khian kan drain mai dawn a ni tin a diesel pawh han drain dawn ila Chutah khuanin diesel train na tur hall a kha lo awm sa ve leh mai bawk a tikhan hemi under body cover thawn kher ngai lo hian khang kha a lo in siam sa vek bawk a ni. Kha kha armour kit tih a nia tuna mi black a nia red kan nei bawk a tikhan motor pawh a ti lang pahin a ti chei bawk a tin hemi hi chuanin radiator support ang chi te tin ih sawnglai sawn oil chamber te pawh a awm ta a. Khang zawng zawng kha va hrut leh va tauh tur zawng zawng kha hian a lo veng tawh dawn a ni. Tha dawn khawp mai, armour kit tih a ni. A motor hi a rih belh hi a hlau em em mai a, a rih belh a hlau avang khanin armour kit te pawh kha thir kan vuah ngam lo a ni. Chuvang chuanin aluminium vek kha ni thei se a tia, chuvang chuanin hemi armour kit kan tih kha under body cover kan tih kha, kha kha thir a nih kha chuanin Ih, a body kha tirit dawn si a, chuvang chuanin a zang theng ber ni si, khauh tha si ka duh a tih vang khan ka han ngaihtuah sak leh a, kan neih sak a thir vek a ni si a, chuvang chuan heng hi aluminium vek a lo ni ta a ni. Kha kha aluminium thir hi lo ni ru reng si anga mahse aluminium in ti ni mai mai a ni lo maw te pawh kha tih theih a ni ta. Tin, vai ho ah te pawh hian sumdawng hrang hrang an awm a, company hrang hrang brand hrang hrang a lo awm a, a thir ni reng si aluminium anga rawn sawng bawl a, hei aluminium a lo awm tih a han inbumna te pawh kha thil awm ve theih a nih vang khan. Tah hian test na thil turu tak phei chu ni lo a tian magnet te reuh te ka nei a, tah hianin aluminium nge nih thir ti kha kan en mai dawn ni. Thir a nih kha chuanin hei ka magnet te reuh te hi thir ah chuan khu a bet ta va va mai a ni. Umm bet ta va va a chuan kan armour kit te hi thir ni nge nih lo kha kan test ve leh ang hei hian hei ka bet ve thei ta miah lo a ni kha hip ve thei ta miah lo tikhan magnet te reuh te hmang khanin thir nge nih Aluminium, aluminium chu lo ni reng em tih a kha an check leh thei ta mai ta a ni. Kha kha trick chhe te a ni a, aluminium a ni e, fiber a ni e, thir a ni e tih ang chi zawhna awm reng reng khan khang kha an test ve thei mai dawn a ni. Chuan tih laiin thir a awm ta a, thir a hmang thung a hemi ni ta hi a grill ah hi chuan tah hian aluminium a ni ta a, grill ah khi chuan khi a bet va va mai a ni. Thir a ni miau vangin tikhan aluminium ah kha chuan kha vawi la ta thla nghal daih magnet ah kha. Umm. Tikhanin aluminium nge ni thir a nih te kha eng lo en leh thei ta. Tikha chuan body kha zang em em mai dawn a, body weight a siam belh dawn lo a, a duh dusam ang thlapin kan han tihsak thei ta, kan lawm hle mai keini pawh. Tichuanin hetlamah hianin Mawitea'n spare tire cover a nei leh ta, amai fiber vek a ni, fiber vek a nia, tichuan tlai te hi thir a ni ve leh a, umm nalh dawn khawp mai hei hian a cover a ti a ti off road leh zual dawn a ni, ti lang mawi leh dawn a ni, tihian sawmia ke spare lang hung mai a kha. Tihianin 4x4 tih lo inziak bawk a. Aw tihian spare tire cover lo ni dawn a ni. Umm ti lang pa leh sawt mai dawn a ni. Fiber vek a nia mai zang bawk si a tha khawp mai. Tin misualin an ruk dawn pawh khan ruk a har phah dawn a ni ka spare kha. Khawmaw han thlawn leh lawk mai te kan sawi fiah leh lawk thin tawi te. Hei thar ina rawn chhawm hi. A ke spare hi ruk awl em em mai a ni. Wheel wrench hi neih chuan i ru thei nghal der hei. Chuan tirah hian ta laiin a kal thei lo pawhin ti mai thei a mahse Thar ah hian a rawn design fuh loh deuh mai chu tiang lai kual a hi a zim lutuk a eng ta la nge i va barh tak ang tah hian hei a harsa lutuk ta a ni. Ta la ta la kawm a kha a kawm lam a kha va bat dawn ta la tah hian hei space a awm hlawl si lo a kha vang khanin ta la pawh tar hlei thei lo a ni. Chumi avang chuan min spare tire cover hi an lo vuah thin a tikha chuanin misual in ruk Pawh tum se a harh phah dawn bakah amah hi a ti off road in a ti pah ve hrim hrim bawk a ni. Mizo Car Bazaar YouTube channel hi subscribe hi man hla thei dawn khawp mai a ti hianin keimahni na kan hralh chauh ni lo a ti ve duh tan leh a thiam ve duh tan pawh hianin a tih dan hi tihian kan inzirtir zel a, tutorial video a ni nghal tel bawk a ni. Tin heng spare tire cover ang chi te pawh hi online a lo chah ve emaw a vuah dan hre ve duh tan te pawh khan a vuah dan khan a inzirtir leh dawn a ni. Tikhan a ke hian la thla anga wheel wrench in a wrench te khan la thla a. Tichuan hetah hian a clamp a chhung lama cover tur kha a awm ta a ni. Khu ta khu mi ah khuan khuan a clamp a khaw in vuah mai dawn a ni. Mi clamp a saw kan han dah luh tawh hnu chuan a ke kha kan vuah in vuah lut ve leh mai ang. Tichuanin a wheel nata kha va tight leh a ni mai tisawn i wheel wrench hi kan tight leh mai nata kha. Tichuan ta a chhung lamah hianin a nut la lo inkilh lehna tur lawr sa kha a lo awm leh mai a. Tichuan sawmi a clamp kuah tak chuan kan va thun ang. Tichuanin hemi hi a chhungah kan va thun tawh hnu khan hetah hian tala khaina tur a lo awm leh ta a ni, tala te kha te zu bat anga tala i khai anga chuan khami tala a lock kha a chahbi nei lo tan kha chuan a zu hawn theih dawn si lo a tikhan a spare tire kha bo tur kha ven phah dawn bik a ni, saw tlai sawn tala khai kha harsa ropui si tih kha kan sawi fiah tak a ni chinah khan. Aw tichuanin a lawr kha hei hetlai lawr hi a lo ni ta a ni kawngkai hawnga lawr kha tah hian na tiva tight leh mai ang umm tight leh mai ang a chuan tah hian tala kha i khai daih ang a khami tala tel lo kha chuan hei a lak thlak theih dawn si lo a tuna rawn tight leh anga tikhan tichuan a chhung hawng chunga a chhung lam atanga tight kha a ni ta mai a ni khami nih kha chuanin spare tire cover pawh hi. In lo chah ve ania maw keini kher min dawr lo a, dawr dangah in lei anih pawhin tikhan a vuah dan kan subscriber te chuan in lo thiam leh dawn ta. Tikhan kan lo tight zo leh ta umm tikhan spare tire cover nice khawp mai a zang bawk sia a lang off road bawk sia ti mawi khawp mai saw. Tichuan TBC an khit lai khianin twitter an fit sak leh a JBL twitter a ni club 750 T tih nia TBC engzah man nge kha khi mi khi Sanga man Sanga man aw khilai twitter te reuh te khi cheng Sanga man anih chu mawle. Aw left leh right in kan fit a, hetlama hian hei thukru deuhin twitter kan fit a ni. Chuan tain screen kan vuah sak bawk a, screen hi multimedia tan a hman theih bawk a ni. Bluetooth support a ni a, tin pen drive in ih music video te pawh hi en thei a. Chuanin bluetooth a i connect hnuah khan car tape play car tape i phone ami hlai play dawn khan tah hian a lo ri in hei hianin sound ah a zuk sem darh leh thei bawk a. Chuan front view camera kan vuah sak a ni khi, kan hma lama mi kan hmu mek a ni. Chuanin ih a hma lama thil kal zawng zawng leh a sut tur kha va hmuh duh vangin a nei tupa hian hma lamah tin screen kha an vuah sak a, hma lama thil lang zawng zawng kha tah khian screen ah khian a hmuh phak loh a hnuai ami ho kha a lo lang ta vek mai dawn a ni. Tin hei pawh hi rear view ah kan dah thei a, rear view a kan dah dawn chuan tah hian a gear kha a gear hi reverse ah kan dang a, reverse line ah signal kan peng a tah khian a hnungah camera a lo lang mai a, hnung lamah camera kan vuang a. Chuan ani an hma lama en duh si vangin tah hian switch thuk ru deuhin khan an dah sak a hei. Tlai push pull switch hei ka off anga screen chu tihian camera lo lang lo mai ang chuan hemi switch ka on pawh velah khan camera khan signal alo peng a a hma lampang kha tihian front view ka lo nei leh mai dawn ta chuan switch ka off veleh khan tihian multimedia alo ni leh ta mai umm tha khawp mai hei pawh hi tichuan woofer kha under seat ah nachinah TBC kan fit sak tawh kha chu chu car tape i play anga i duh thum a i duh thum loh chang kha a awm ve dawn ni tah hian hei remote control khan dah sak leh a. Lo eng vat vat a, tlamah khuan minimum, tlamah maximum a nih chuan tih tih thum loh deuh i duh chuan minimum lamah i herh ang a, tih thum deuh i duh chuan hei hi a remote control hi maximum lamah i vuah mai ang. Tikhanin car tape equalizer kal laia hmu leh mang loa i motor khalh laia kawng en hman mang loa equalizer va set vel ngai lo khan tian en lo chung pawn hei i kutin i zu herh mai ang a, i zu herh thumin i zu herh thawl i zu herh zawi mai dawn a ni. Kha kha tha khawp mai remote a awm thei bawk a chuan screen ah pawhin remote a awm leh thei tho bawk a ni tah kha khan fit sak ho chu ni leh a. Hetah hian hei a neitupa pawh a lo thleng ta. Awle tah hian Pu Rinawma nen a neitupa nen khan an ding dun tawh a ani hian Zotlang atangin rawn pan vang vang a thar hi an duh uluk khawp mai a kan chungah rinna te nghat a hei a rin ang tlak a rin tlak ang hian min rin ngam ang hianin kan rin tlak tak tak ang em tih hi kan chiang hlei thei hrih lo a hei tunah hian agent lamah software update turin camera software update turin a chho leh dawn a. Tah chuan kan thil fit ho te kha an test pah thei dawn a ni. Tichuanin enge a comment te pawh a rawn let leh hunah kan ngaithla thei tur a ngai ang tiraw. Aw tunah chuan kan test dawn ta an tlan chho vang vang anga kan thil fit zawng zawng te a duhthusam a nih leh nih loh te an en vel dawn a ni. Kan test zo a ni tawh awm e hei a rawn let leh ta eng tak min rawn hau em lo ang chu maw eng nge comment che ka lo ngaithla dawn a ni aw test zo leh ta e e eng nge an dawn awm. A tha lutuk maw? Sawisel awm lo maw? Sawisel turin nei chuan sawisel hun lai tak a ni ang tunah hian a ti tha thei an awm lai mek hian. Chuti maw? A va lam awm ve aw. Enge? I duh thu sam a kan service ah te. Aw sam e. Ka rawn hel ka rawn hel thin te chu rei tawh maw? Ni e, kan in bia kan in bia tira. Ka rawn hel thin chuan hel ta tal ngem tih vel. Aw aw. Ka ngaihtuah ang reng a. Aw. Ka chan chu khitah dealer ah engmah tih vel an khawih tawh bawk si lo a. Aw aw. YouTube lamah velah te khan en a. Aw. Tin khanin an browse a ram dangah chuanin thil tak tak accessories chi duh reng mai. Aw. An vuah chuk tur mai a. Aw. Mizoramah hian Aizawlah te hian nei ve te hi awm se ka tia. Aw. Chuan anmahni hi ka bia a, ka rawn ka rawn tlan lut ta tawp a. Aw. E rin phak bak an ni e, an lo chang tungin an lo thiam khawp mai a. Ti lo awm ve aw. Ka duh engkim mai. Aw. Serious te. Umm. Reverse camera te leh thil dang dang maw hei tam lutuk sliding window te. Aw. Thiam te thil tur lutuk a nia. Umm. Motor rui mi tan phei chuan maw hei thil tur lutuk an ta. Eng te lo nei vek an lo hmuh thei engkim nei hi. An reliable a ni mai. Kan va lawm ve aw. Mizoram tan hian hmasawnna ropui tak a ni. Anmahni hi an kal zelna tura duhsakna sang tak leh hei ai ropui zawk leh tha zawk a. An lo an dawr te a lo chang tum a, anmahni te hetiang a lehna chhawn zel turin duhsakna sang ber ka hmu. E khai kan lawm lutuk e, kan lawm lutuk e, comment tha hle mai, min hau angem aw kan ti hman ang laiin a lawmawm lutuk e. A lawmawm lutuk hei, chumi mai bakah an siam daih motor duh dawn lo ti fai le. Mahni ti fai buai ngai loin. E khai kan lawm lutuk e. Purinawma hi rinna min nghat ngam a kan lakah kan lawm hle mai hei zan a rawn kal thin a youtube ah te thar an chei thin lai hi a lo hmu thin a chutiang kha teng chu nei em hei a rawn ti thin a rawn compare nasa thin a ni chuanin ih amahin a hre chiang em em bawk a motor chei duh dan leh a chei dan te hi khang kha a duh ang kha kan phuhru zo lo ang em aw ka ti thin a ka hlauthawng thin khawp mai a mahse hei vawiinah chuan min hau ta em lo a lungawi takin a motor te. Kan han pe chhuak leh thei dawn ta a ni. Hei ni zan a ri a, a duang tawk a va test a, a va en fel tawh hnuah vawiinah lo la chhuak leh thei dawn ta a ni. A chungah pawh kan lawm tak zet a ni. Lamah hianin egg roll leh thingpui kan han ei dawn a nih hmel e, carrier thar lawmna thar. Awle, mahnia thar video ka rawn siam ah khan hei kan product thenkhat rawn la thleng hman lo a awm a, a rawn thleng ve leh chiah vawiinah hian hei pahmuna nen kan han vuah leh a ni. Tihianin kan vuah dan leh a function a kha tlem tlem khan sawi feh leh lawk ang. Tuna mi hi back light a ni a a thar back light a kha custom sa vek a ni mah hi. Khami thar back light kha kan thlawn tawp a custom sa hi plug and play vek a ni tih kha kan vuah lut ta. Tah hianin back light kan vuah a tlamain kan vuah leh bawk a. Chuan rear reflector kan tih thin a kha tiang lai hi eng theih lo kha a ni ta a ni plastic ringawt a kha reflector ringawt kha a awm thin ta kha led kan thlak sak leh vek bawk a hei pawh custom sa vek a ni ta a ni. Tikhan chu chu eng dan vel khan an ti lang leh dawn a ni. Le. Umm start chiah khan tikhuan lo eng vel dawn ni parking i on chiah khan a nice rem rem e aw chuan brake i rah khan tikhuan lo eng hetah bumper ami lo eng bawk a tikhan chuan back gear ah dah chin tel e aw signal light e hetah hi signal light a awm leh bawk signal light a kal phei zeuh zeuh bawk. Back gear back gear a i dah chiah khan hetlai lo eng ve leh bawk a ni umm reverse a i dah chiah khan mawi rem rem hle mai brake an thlah chin teh umm chuan parking off la on leh chin teh on leh chin rawh le aw thar back light custom an vuah zo chiah a ni mawi pep pep hle mai ah hetah hian reflector a lo awm ve leh bawk umm tichuan khati chin kha thar off road kan cheina video chu han ni leh phawt mai sela ah kan video te a tawp thleng a min lo thlir sak thin avangin kan lawm a kan video upload leh ve leh kan zavaiin kan inhmu leh vek dawn nia in zavaiin mang tha mut tui ule.